Maitamtawk hi in chhum min ve ngayem atui reuh topa siam har sa si lawa ho te ni ma se kan ron da ve reng nge bel poina chum thea mai ro chu vai nia chon cooker kan mang dona azum ang chi kha kan ziat thanok noka uluk dewa za po ngai shan chong lawa khami za kher lo po khana thei thawa ti han ve khat ka sila sil thuak ani chu chuan tui liter chan ve ai tlem shet kala a ka chuang don ani atui kha chu atlem lampang ni thei se cooker kan phit don wang khan chuan ti han mei sanga kan phit tiranga voi ni aron phit nuwa kan off nga lang chuan ei the alo ni to mai don ni ti han cooker a chhumila amin tui ban chepa ei tlak ve em em ani to siam ve ula 20 ve nge ka be sei